Vawiin hi October ni 27 a ni tawh a. Tunlai chu khai aw news tha sawi tur hi a awm lo ti mai ang. Tunah khan news a rawn lut che a, Tel Aviv ah terrorist attack a awm a, Tata driver pakhatin a Tata rawn khelh laiin bus nghak ho kha hetian an vain hetian a rawn su phei nghal a ni. Chu chu Mi 40 vel an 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 liam a, 40 te zingah chuan a tle a tam zawk chu a zia a awm a, mahse mi 10 vel chu an serious lutuk a, tun thlengah hian Tata nuaiah a la tang reng an la awm an ti, an la kai chhuak thei lo an ti. Chu chu terrorist attack a ni ngei ngei ang tiin an chiang a, a driver pa hi enge a awm zia ti mai Mosolman a ni tih chu a chiang a ni. Terrorist attack lo amah chuan e ka ka tih ka tih palh ka tih sual a ni ka enge ka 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 lo control thei lo a ni tih te pawh an sawi an tum a mahse ka ring lo tawp. Chu chu a lo a accident na hmun hi maw eh a kawng hei mi tam deuh an lo bus an lo nghak na hmun chu Pi Glilot an tih kawng a ni a enge engvang nge hetiang a awm heti kawngah a awmna chhan chu a hnung chiah chu hei bus bus stop an ngahna hnung chiah building chu keimahni sipai ho intelligence headquarters a ni chu chu a tum a ni an ti kha kha tih chhiat a tum a ni a chhan chu Iran ho leh englo Hizbullah ho pawhin rocket in hemi lai hi kap an tum reng a chhan chu CID ho zawng zawng sipai CID ho zawng zawng pawh intelligence headquarters hi hei anmahni headquarters a ni a. Chu chu tih chhiat an tum a nia chuan chu keimahni intelligence hi a tha lutuk a nih chu. Khatah khan an control vek a ni a, computer a pawl, telephone a pawl, mobile a pawl an control na zawng zawng headquarters nih vang khan tih chhiat an tum a ni maithei an ti a ni. Engpawh ni se a thi em em awm lo tur kan beisei khawp mai a ni. Chuan entir u Nili chungah hian mi sepaih kan chan hnem lutuk tawh a, a ngaihnawm tawh erawh a rapthlak tawh a ni. Vawiin zingkarah pawh mi pathum kan chan leh ta a ni. Pali tih tur a ni. Nimina pakhat a liam nasa a dam zo lova vawiinah hian min kal chan ta, min boral chan ta. Chuan mi pali tih tunah chiah khan news a rawn lut leh in Rabbi Avi Goldberg an tih Jerusalem-a Yeshiva-a zirtirtu Amah pawh sipai duty a kal, amah chu vawiin zingkarah inkah indona a tlu ta, a tluk a a thi nghal an ti. Chu chu a la naupang a ni mahse kum 40 leh tih a ni a, fa pariat a nei a, a fate pawh an la nau an la an la naupang lutuk an ti. Khai aw awi awm tak tak chuan amah lo chu pahnih pawh Vawiin niminah nimin tih tur nge vawiin zingkar hma deuh tih tur nge kan chan a, chu chu Amit Captain Amit Hayut an tih Haifa atang ni a, a pahnihna chu Sergeant Major Gilad Elmaliach an tih amah pawh Jerusalem a bawk anmahni pawh an thianpa Captain Eliav Abutbul an tih nen an pathumin Vawiin zingkar hma deuhin an thi leh ta. Niminah pawh mi panga eh pathum vel an thi zel a eh! Lebanon ah chuan kan kan sipai ho kan chan nasa lutuk a ni. A chhan chu maw eng lo va ni a. Lebanon hi ram pawn a ni a, a ram awm dan hi kan hre vak lo va, keimahniin Sipai ho pawh an kal kha lo va, an vawi khat mah pawh an la kal lo va ni. Lebanon kan chhuah chhanna kha 2006 a ni tawh a, kum 20 tep a ni tawh a ni. Hemi chungah chuan Hizbullah ho khan nasa deuhvin puk te kha an siam a, a turu lutuk a ni. Chuan Gaza chu tak tak sawi chuan keimahni ram chung ang a ni a maw? Sipai ho pawh eng lai laiah pawh an kal zep zep a, chuan thlawhna te pawhin Kan en thla thei a, a a ram awm dan hi tlemin kan hria a ni. Chuvang chuan a do dan pawh tlemin a la awlsam deuh a ni. Lebanon chu hriat ngai miah lo a ni a. Khai aw, lo awm lutuk Lebanon hi chu chu. Tunah hian keini Beniam Nashio sipai pawh pahnih pathum, pathum pali vel an awm leh ta Lebanon ah. Ha khai, rilru chu a nuam lo. Nu leh pa te ta chuan kan fate Lebanon a kal hi chu chu a nuam vak lo rilru tak tak sawi mai ang. Pathianin a lo tanpui lo chuan kan tih theih awm si lo va. Kei pawh ka fapa pawh tunah sipai ho an lo inbuatsaih rawh a rawn ti leh ta a ni. A zawhna la rei lo va, kum khat suti nei ang an ti a, amah pawh tha deuh na thawk, kum khat chung na ka thawk ang zir ang lehkha ka zir ang tih laiin tunah hian lo inbuatsaih rawh an rawn ti leh ta. Chuan niminah NTO Gaza. An indo char char a Gaza hi tunah hian e hetian an inthen a ni sipaih kan sipaih ho hi Lebanon a kal ho hi a tam zawk reserve duty miluim kan tih ho hi an ni a upa ho an ni tawh a Gaza ah hian reserve duty ni lo a compulsory sipaih a lut tan ho hi an dah a maw nimin ah pawh vangdawi thlak takin Gaza ah Officer tur pathum kan chan a ni vawi khatin anmahni chu tank tank commander tura training an ni. An zawhna tura practical a ral do an kal a ni. An training lai a ni a officer turin practical a an tih tawp mai Gaza an kal tawp mai a chhan chu sipai kan mamawh tawh a ni. Training ho pawh an training zawhna turin Gaza hian an tir tu tawp mai mai a ni tunah hian aaa rapthlak tawh khawp mai a ni. Chuan tank commander pathum ni minah kan chan en la naupang lutuk. Pakhat chu captain a ni a, Barak Israel Sagan an tih a hming kum 22 chiah captain Petah Tikva mi a ni a. A pahnihna chu Sergeant Ido Ben Tzvi an tih kum 21, amah chu Somrat an tih khua a ni a. Chuan a pathumna chu Sergeant Hillel Avadia an tih amah pawh kum 22 Jerusalem mi vawikhatin an thi a ni. A indo nasa an tih ni minah chuan indona ah chuan Hamas ho mi 40 vel chuan an that a ni awm e. Mahse tak tak sawi mai ang Hamas ho chu engzah chhiar sian loh zat thi mahse kan chapaih te mi pakhat nen pawh tel khin thei a la ni lo. An value a inang thei lo. Hamas ho chuan keimahni anmahni thih pawi keimahni Juda ka thah theih phawt chuan ti a ni a, ama civilian ho pawh sacrifice tawp tawp peih a ni a, keimahni chu kan ti chuan hlau chung chungin nau la naupang lutuk tlangval pawh la ni chiang lo ho a rama a chhungkaw te a mi te a ram venna tura nunna pe chhuak tawpin chhuak a ni a, a inang thei lo. Chuvang chuan Hamas ho Hizbullah ho hi nawih sarih thi tawh a thi tawh ti mahse He! Pawh ka ti dawn lo. Mahse kan kan sipai ho hetia naupang lut ho thi ho hi chu chu khai aw ui awm a ni. Farah hi a tam tawh khawp mai tun kum chu. Naupang farah hi tunah in sang riat leh ain pawh an ta kum khat chhungin a pung an ti. Hawithlak lutuk. Eng pawh ni ta se nimina kan chan zawng kan chan zawng zawng chu Pathianin anmahni pawh martyr an tih chuan hei mi chiang lutuk a ni a, an nunna nuam deuh an man turin a keimahni te an engmah buaina pawh hre lovin tui deuhin kan la mu a khumah keimahni min tha deuh an thei nuam deuh kan nunna kan kan hman theihna turin anmahniin an nunna an pe chhuak tawp mai a ni. Han ngaihtuah teh u tak takin Hetiang min veng lo sia chu Musalman ho an rawn lut a, keimahni pawh khawi nge kan dam ang ti mai ang. Hetianga keimahni nuam deuh a kan in a kan awm theihna tur hian mahni an nunna an pe tawh chhuak tawp mai a ni. Chuvang chuan martyr tak tak a ni an mahni hi. Pathianin an vaiin Hiloni ka ti lo, Dati ka ti lo, Sephardi Ashkenazi awm lo, Juda nih phawt chuan ral deuh a a nunna chan ta phawt chu Pathianin A bula awm turin lo la lut ngei ngei sela, natna hlauhna engmah nei tawh lo turin kan pi kan pute zingah chatuana nuam deuha awm a thawh leh ni nghak turin Pathianin lo la lut tawh ngei ngei rawh se. Chuan an fate, an nu leh pate zawng zawng pawh Pathianin lusun ho zawng zawng pawh lo thlamuan tawh rawh se. Chuan in lo hre vek tawh ang a. Nimin piah khan Iran kan bei ni. Friday zanah khan Israel hovin ehe Iran ho in vawi nih missile 700 ain tam ICBM missile ho an rawn kap lut tawh a, chu tunah hian Israel in tunah hian an thungrul aw tunah hian Israel in an thungrul tak tak a ni e. A turu khawp mai an thil tih mahse Israel rama mi tam tak kei pawh Ka lungawi lo, an thil tih hi a nep lutuk. An thil tih chu ropui a ni mahse an thil kap chhiat chak chu a nep lutuk a ka lungawi lo a ni. Politics vang a ni chu ka rawn sawi ang. Eng pawh ni ta se Friday zanah khan keimahni Friday zanah keimahni jet fighter ho za an chhuak a ni. Hemi zingah chuan pilot ho zingah chuan hmeichhia pawh pali an tel a ni. E khai, hmeichhia pawh pilot an awm a, turu khawp mai pali an tel a. Chuan thlawhna za chhuak kha group pathumin an inthen a. Group pakhat thlawk hmasa ber khan eng nge an tih ta? Anmahniin Iran-a anmahni air defence system An missile ho thlawhna kap thlakna thlawhna ho kap thlakna tur missile ho zawng zawng an lo kap chhe vek a, chuan an computer ho zawng zawng an ti buai vek a. An radar ho zawng zawng an tih buaisak vekin chuan an rawn thlawk ho kha an man thei tawh lo a nia, an computer in an hmu thei tawh lo va, an computer an hmuh loh chuan an rocket ho kha a kapna tur chu a awm thei lo a ni. A target kha a hmuh loh tawp mai, khatang khan group pakhat khan an tih chhiatsak vek a, an missile ho pawh thlawhna kap thlakna tur ho zawng zawng an lo kap chhe vek a, chuan group pahnih a rawn kalin A group a pahnihna kha rawn kalin Iran ho missile ho leh rocket ho an siamna factory 20 vel an awmna hriat sa vek kha an zu kalin an kap chhiat sak vek a ni. Civilian pakhat mah pawh khawih an tum lo. Chuan a pathumna group chu tute nge tih chuan tanker ho a ni. A chhan chu Fighter jet ho hi Iran ah zu thlawkin lo kir lehna tur hi petrol hi an tanky ah hian a daih lova chuvang chuan an thlawk laiin thau kha a hetiang an pe zel a ni, petrol an pe zel a ni. Chu chu a vaiin an vaiin dam takin an rawn kir leh a, a lawmawm a. Mahse an tih thil an tih chhiat sak kha a niap lutuk a, opposition ho pawh ni se la parliament a opposition ho pawh an thinrim a, hei chu engmah a ni lo hin tiin thli che an missile chhiatna te an kar chhiat mai mai, engati nge heti an niap lutukin an tihna chhan politics vangin America ho pawhin Russia pawhin China pawhin Israel te nen engte ngaw sawi ta Iran nen thungrul inthungrul hunah An nuclear bomb siamna, an nuclear siamna factory khawih suh u, an petrol englo ho zawng zawng khawih suh u tiin warning an pe vek a ni. In khawih chuan keimahni ram nen hetian inpek theihna englo hi agreement ho hetian import export te kan ti tawh dawn lo tih khan an hrilh hlawm ang chuan a ngaihna awm lo a ni. Politics in thil zawng zawng a ti Politics hian maw misual ho tha a pe alawm. Mi tha ho misual ho duh taka sawisak thei ni lo a ni politics vang hian. Chuan engpawh ni ta se entih aw kan inthlauna chu. Iran chuan hmanah khan vawi hnih tal min vawi hnih hreu min rawn kap a. Missile lian pui pui zasarih aiin chuang an rawn kap lut a, enge an tum chu civilian ho sipai ho engmah an then lova Juda ta phawt thihna turin an ngaihtuah a ni. Mahse Pathian min min tanpui a, keimahni technology a sang a, chuan kan technology kan technology a sang a, tumah kan liam lo a ni. Niminah nimin pek Israel ho in Iran an kal khan an englo defense system zawng zawng an kap chhiat sak vek a ni a, chuvang chuan an duh chuan Iran khawpui pumpui khan ti chhe sek vek thei a ni. Mahse anmahni chuan civilian kap an tum lo a ni. Chuvang chuan an factory ho civilian awm lohna puan an neih dah ho chiah kha an kap chhiat sak a ni. Mahse aw an factory a guard duty tih sa paih mi pali chiah an thi an ti. Israel in duh se chuan nimin ah khan chher chen loh zat an that thei alawm. An defence system zawng zawng awm tawh lo a nia. Mahse an khawih lo a ni. Chu chu ni Juda leh Juda lo an inthlauna chu chu ni. Kan ral mite chuan keimahni thah chi min fek kan tum a, keimahni chuan an civilian ho kan khawih duh lo va. Chuvang chuan civilian ho a thih tlemna turin kan sipai ho kan tir lut zel a, an thi nasa khawp mai ni. Tuna min tihna hi Lebanon na min tihna, Gaza min tihna hi ram dang ni ta se, sipai khawi nge an tih lut anga a pawh thlawhna atangin nuclear bomb heti te vel pakhat pakhat te an paih chhawk tap dawn alawm. Che Juda kan nihna chu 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 ni mai a ni ti mai ang. Chuan vawiinah pawh rocket za ain chuang Hizbullah hun an rawn kap lut hle a, Karmiel vel chu an rawn kap a, chuan mi pahnih an liam a. Engati nge an liam tih chuan bomb shelter a tlan lut lovin a video in hetian an la a, chuan A them, a them in ti maw? Them. Iron, Iron Dome Kipat Bazar a kap, a kap chhiat te a them te a rawn thla ho khan an fu ni awm e. An lem nasa lo van ti. Tunlai chu chu alawm a buai thlak mi khan video an la duh a, YouTube a dah, Facebook a dah kha an chak a. E khai buai thlak lutuk. Chu bakah niminah e khai vangdawi thlak takin Siren a rawn ri kha, rocket a rawn thlawk lut kha, mi ho zawng zawng kha hmanhmawh deuhin bomb shelter a han tlanna ah khan pitar pakhat kum 80 vel amah chu a awmna chu chhawng thum chhawng chhawng thumna a awm a ni a. Hmanhmawh deuhin a rawn tlan tla kha step ah khan a rap pilhin a tlain a thi ta daih mai a ni. Kum 80 a ni a, a tar tawh a, a che fel fak thei tawh lo va ni. Buaithlak lutuk. Chuan niminah englo. Commando unit ho Lebanon a awm ho Yahalom Engineering te commando unit hovin puk lian pui pakhat an hmu chhuak a, a ropui a, a turu khawp mai. Video an rawn la in chu chu hun remchang awm hunah kan en dawn nia. Anmahni puk ngaihna chuan Hamas ho puk hi chu naupang ho inkhelhna a ang mai mawle. A chhungah chuan a kim vek thil zawng zawng. Pindan lian pui puiin an hran chhuak a, a lutna tur chhawnna tur kha kawng kha vawi hmun engzah nge a awm a, chuan pindan pakhat chu an hmutna siapaih an Hizbullah terrorist an hmutna pindan pakhat chu an Sherutim bathroom te a awm a, an choka te a awm a, an damdawi room te a awm a, a awm vek alawm TV room te a awm a, Chuan an in an ral mite kapna tura hmun te englo te ho zawng zawng awm a, chuan silai an kuah an dah chu ready sa an dah chu an entir chu fo ngaihna awm lo. Ram tam takin pawh hemi zat hi silai an la nei lo vang. Anmahni chu terrorist group chiah an la ni a. Chu chu video a tha deuhin an la en teuh hei hi hetiang min kap a ni an ti tawp mai a ni maw. Chuan kum 18 an lo inbuatsaih tawh a, chuvang chuan a englo va nia. Engpawh ni ta se, an kap che a. Engineering commando hovin bomb an dah vekin hetian a puk chhung zawng zawng chuan bomb an dah a, an rawn kap che tak tak chu a bomb keimahni sipai hoin an dah ho rawn puak chauh ni lovin an chhunga anmahni silai awm leh bomb rocket a ho zawng an rawn puak chu a ropui a chak lutuk a ni minah khan Israel ramah lerling a awm alawm. Chafon lamah pawh Eilat thlengah pawhin lerling a awm tih an hria an lo feel a ni. A rapthlak lutuk a ni. A ten a rawn thlawk chhuak chu van pawh sen vek mai an ti. Engzah in nge bomb engzah nge an hman Israel sipai ho in hemi kap chhiatna turin bomb quintal zali in an an hmang a ni. Quintal khat pahnih pawh ni lo quintal zali an dah lut in an kap chhiat chu e khai a turu khawp mai heiha a lo awm e. Pathian in min veng lo se chu kan ral mi ten min thah tum lai chu an peih tak Tak a ni maw? Puk te an siam te hi engzah nge a awm chhiar siam lo zat an siam tawh a ni. Juda ho thahna tur ringawt a ni. Hamas te pawh Lebanon ah pawh tunah pawhin an rin danin Jordan atang pawhin a awm mai thei an ti. E khai. Chuan a let lamah Tulkarem an tih khuaah pawh a indo char char ni minah pawh Hamas ho commander pakhat an that a lawm awm e. A hming chu Islam Oda an ti a. Chu pawh chu an kap lum ta a ni, a lawmawm a ni. Chuan e international news ah good news ka ti mai ang. Iran ah an hruaitu lian ber pa kohhran lama thul zawng zawng thunei lian ber pa Ayatollah Khomeini an tih pa hi a damlo an ti, a damlo nasa an ti. Chu chu tunah hian ama aiawh tur pawh mi an zawng tawh an ti. A tha lutuk. Chuan Ukraine-ah hmana ka sawi tawh kha e conference pakhat Russia rama awm a BRICS an tih India pawh kal a China pawh kal a Russia pawh awm a hetian an engti an inhmuhkhawmna ah khan UNO te hruaitu pa Guterres hmel chhe deuh hi amah pawh chu kal a e Putin nen inhreh lutuk inngaina lutukin an inkawp a an infawp a an tih kha Ukraine te President pa Zelensky thinrim lutukin en teh u, i nihna tak tak a chiang tawh a ni. Russia ho in thah min tum a hetian nitinin rocket in min kap a chuan nangmahin Russia te misual pa Putin hetian thian tha lutuk ang hian a beng te hi fawp a hetian i awm a ni maw? I nihna tak tak a chiang tawh a ni nangmah hi misual a ni tiin news zawng zawng khawvel pumpui news hmuh tur a sawi kha. UNO te hruaitu pa ber pawh lian ber pa pawh i nuam lo a ti a ni ang chu. Ukraine ka rawn ka rawn ka rawn kal ang ka rawn kan ang a ti a, Zelensky an rawn kal miah suh, i rawn kalna tur visa pawh ka pe dawn lo a ti. Thinrim deuhin i rawn kalna tur a tangkai engmah a tangkaina a awm lo, a chhan pawh a awm lo rawn kal suh a ti tawp mai a ni. Hmun ni chu awm tawh a ni, UNO te General Secretary a kal theih lohna hmun pakhat chu Israel a ni a, Israel pawhin a visa a cancel vek tawh a, rawn kal tum mai la kha i rawn lut lo vang an ti tawp mai a ni. A pahnihna chu Ukraine a ni, Ukraine ah pawh tunah chuan a kal tawh dawn lo a ni, a lawmawm e. Chuan e niminah khawngaihthlak deuhin Philippines ah thlipui chak lutuk a rawn lut lehin a hming pawh chu Trapi an ti a, chuan tuipui tui kha nasa deuhin an rawn an rawn haw an rawn kai lut a. Chuan leimin nasa deuhin a awm a Philippines ah tunah hian operation a englo mi chhanchhuahna in rescue operation khan mithi ruang kha 26 vel an hmu chhuak tawh an ti an la tam dawn an ti khawngaihthlak khawp mai. A bikin ka sawina chhan chu Philippines ho hi Israel ngaina lutuk ram an ni a maw a khawngaihthlak heti hian anmahni chunga thil ta mahse Asia ram mi hi a mak a, sa an ei hi a dik lo khawp mai a, Noah dah Noah Gentile te ta tura Noah dan sarih a pakhat hi an pawt chhe nasa a ni. Asia ram ho hian sa a hringin ei suh tih kha maw a da eh that lovin ei suh tih kha enge engtinge a che. Aw a nung lai sa hle a ei loh tur. Aw a nung lai sa anmahni hian an pawt chhe nasa lutuk a ni. Octopus te. A sangan tel te te sava te a no te hi a ten an la an en ei tawp tawp mai a ni. Chuvang chuan Pathian thinrimna chu an tlem chu an ti deuh a ni. Hemi tah hian Asia ramah a mit te ho ti mai ang, Chinki ai tho te zing keini hi a zia awm ber ti mai ang. Manipur pawh Mizoram pawh heti em em sa chu a a hnungin kan ei lo va ni maw? Ka hriatin a lo awm tak pawn ka hre lo va. Burma lamah hian Burma government hian hemi Lasio an tih khua hi tihchhiat vek an tum a ni awm e, niminah pawh bomb in an e thlawhna ho rawn khalin bomb an ti nasa chuan a mi ho hi chu chu pakhat mah pawh an awm tawh lo an ti, underground ho chuan an awm a maw mahse underground ho pawh thlawhna rawn kal chuan an inthawk ru zel a, tu ming zet a thi em tih pawh hriat awm lovin mahse Burma ho government hian Lasio hi lak leh an tum a, an la zo lo va, e la zo lo na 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 chu ti chhet vek mai tur a ni tiin an ti chhet vek an tih chhiat vek an tum a ni awm e. Chuan hmanah Russia ho in conference an tia BRICS an tih conference ah khan India pawh kal a Russia pawh kal a China pawh kal a mi engzah nge ram pa pa BRICS BRICS ram panga inhmuhna ah khan China leh India a rawn inbe thei ta a ni daih mai ti mai ang. Chuan tunah hian China leh India in tunah hian an inbe fel tawh a, Himachal Pradesh tih te, Himalaya tih te ramah mana an buaina thin kha buaina awm tawh lo turin tunah hian agreement an sign tawh an ti. Kan buai tawh lo ang. Hemi area ah hian chu buaina ti tawh lo vang, tupawh tupawh kan awmna khan kan awm a, hetiang lak belh kan tum tawh dawn lo tiin. Aw, mahni awmna khan kan awm ang a, buaina awm lovin hetiang kan awm ang tiin agreement an sign an ti. A tha ve tho e chu pawh chu maw ti mai ang thil tha a ni. Chuan report a rawn lut hi niminah Manipur ah Meitei ho khua Kotruk an ti leh Tawng Laubi an tih chu keimahni thingtlang mi ho underground hovin an bei leh an ti a. A dik em a dik lo em ka hre lo va mahse Meitei hovin mi in tam deuh an ti chhiat sak an ti a tumah pawh a chhuah an chhuak ngam lo va an ti. An hemi ni khaw te pahnih ah chuan a dik pawhin a tha mai ti mai ang sawi tui bak ka hre lo hei chu chu. Chu chu ni tih aw vawiin a news chu sawi sual awm chuan Pathian min ngaidam se sawi fuh awm chuan kan che paih te eheu tunah pawh pakhat a liam nasa lutuk e dam chhuak zawh lovin a thi leh ta an ti se paih pakhat. Engpawh ni ta se sawi sual awm chuan Pathian min ngaidam se. Sawi fuh awm takin Pathianin kan unaute sipai ral do zawng zawng te tun tangin an thih leh an thih belh leh lohna turin khawngaih takin vawiina kan tawngtaina zawng zawng min lo chhan sak sel a, chuan a liam ho zawng zawng pawh an rawn dam chhuakna tur min lo chhan sak sel a, chuan a bikin kan unaute dam lo ho nasa zawng zawng vawiinah chuan pathum a hranin ka sawi duh a, Pu Yeshurun Naite a ni a, chuan Pi Bhatia Lhungdim a ni a, chuan Leah Hang sing a nia, an mahni zawng zawng a an dam chhuak ngei ngei na tur vawiina kan tawngtaina zawng zawng leh Tehillim kan chhiar zawng zawng chu Pathianin min lo san sak rawh se.